Hnim ten mấy pain chọn siam thei han ti top mai chu I science lo la zir ngai lo emo lo la chiar ngai lo shim tan chuanin amak mai thei a ama lo chu science lo zir ve zeu toi ma lo chiar ve zeu to tan chuanin amak lem lo wa nim te hian an ma anin chon siam thei te chu kan she lar furanga ma se engtin takin ngen siam ti hi chu hra chiang hi kan tam lo le thina kan lo chiar liam pot le thina emo exam a mak ti thatna ne kan lo bai hat le ringot thina ma se a process in the mumal mai pathian a siam thiam dan te hi kan lo chik lo thina chu bangin tun jama hiam chiang kong de kan soi don ani bible chang mangin he thu hi chu han soi fi don chan te na bible a khanin la solomon mai po a ro puina zong ne na in thom khan tuk tin par pakhat po atluk lo tuk tin par pakhat anga chei pon om lo ti khat kan huwa chu adik lutuka achan chu tuk tin par kha nge kan ti chon plan tani hnim mani hnim te pathian hian lo siam ro pui maya mishing ten ni tin zan tin mai dar kar tin na chen te chu nian chu ril drama thi kan hlawa ril drama kan thi lo nan thlan ta zoin na kan thoka cho kan nei the nan thei to pin na kan thoka lekha te chen chu kan zira na tha nei thei turin kan be na se emema ma se nim ve thun lo chu ano mai hianin cho an siam char ani engtin nilum an la ai zui nilum hnuaian om mai hianin cho an siam ani mishing te ve chu tro khwa vote a thasik lain a vote kan ti ani kan a ni sa nilum kan a ya ni ron asale ma kan te dai khima kan nom le ya kan in son kol vela ni vote to shom kan ti vai kan ai mai ma se nim te ve thun chu niluman ai khan cho an siam cha theini engtin nge chu kan soi don ani a ma sabber a chuanin khoi hmuna nge thlen thin tin kan chan don ni nim kan ti hianin nim zong khoi lai pat a na apar azung akwang zong a ra ti zong a khanin chuan siam bik mi lawa chu khoi lai bik a khan nge an siam ti kan soi don ani hnim hi a chung zong apart zong chu kan soi seng lo nga an na a hianin part poimo mai pakhat om chu chloroplast ani chloroplast chu nge kan ti chuanin pigment ani ya color pigment ani ya zia chu plastic ani plastic kha he ta video danga kan en to chuanin animal le plant cell la andang lam na chu pol kwa zir lai zo khan ne chu animal cell ramsa te cell le nim te cell andang lam na poimo pakhat chu nim a chon plastic an oma animal a chon plastic an om velo ti khalo ni dani chon chung plastic te zinga pakhat chu chloroplast ani chu chloroplast chu nim a hian kan mu nim a khoi lai a nge kan ti chon a hring lai a zel hian a ti hring to hi chloroplast ani chu chloroplast ta chuanin chlorophyll a om chu chlorophyll chu nim ho ina cho an siam na mun alo ni dani engtin nge kan soya a process ta kan soi main chloroplast a structure a pian zia hi han soi fia ven a shim taila a chan chu khatiang meu ti thei tu kha chu a pian phung te kha a detail tak a chung ril nem zong kan shalo ni point enge general takin pon loi tak pon chin chang tlem zong hi han soi ve taila chloroplast kan ti chuanin enge niang organelle pakhat cell chunga thil om ve pakhat ang kha lo ni mai ta a chuanin organelle te poi kan soi fia zela haya kan ma se kan peng thui tuk lawanga mihring in organ chang kan nei mihring kan ni chuanin chuap te kan mamo a kal te kan mamo a organ mo khati ang chi khan cell ani hian chunga khanin mamo tam tak na thok tu nom ve khan kha organelle mo khatiang khanin an om ve a chung zinga pakhat chu chloroplast hi lo ni ta a chu chloroplast chuan chu apon loi bera hian tuam tu in thua thil pahnih in thua oma chu membrane ani membrane pahnih in thua awangin double membrane tin kan soya chu membrane chunga chuan tuiril alo oma chu tuiril chu stroma kan ti ni chuanin chu stroma chunga chuanin poisa thirang deuh bial kel hi alo in rema chu thylakoids kan ti le maya thil harom lo a ming chin che lai kha har lai chu ni ve dewanga zir lai tan chuan chung thylakoids te chu
ein chong enge ein dot hian a chong hian ten an rem chho pheu chum in rem khom lo ni to nu chuan thylakoids ti to lo khan grana kan ti to ni chuan chung grana theu te chu I pipe ang deuh tube hian ten in zom thlia chu thylakoid membrane kan ti kha alo ni le ta a chuan heng grana te in rem dani mumal taka in rem an ni a I chuan siam theina tur tan hian hnim hian eng an mamo a chu eng an lo la khom theina tur tan a thaber te energy an siam theina tur tan a thaber anga rem khom an ni chu atlang puya chloroplast structure a pian zia chikan soi fe the dan chu lo ni mai ta se engtin nge I hnim hring ho chuan in chaw chun siam ni ta angle a thlenna hmun kan che to a chloroplast sa thlenga chloroplast a khan chlorophyll oma chu chlorophyll mang chuan ani ti kan soi fe to a ani chuan ama sabera chuan chlorophyll amamo ani ama chaw siam tu khan enge dang mamo omle carbon dioxide a omangai boka chuan water tui a omangai le bokani chuan apoi mo ber ni china kan soi zo to chu sunlight ni zung ni eng a kha mo le bokani chung thil pali te mang chuanin hnim te hian chaw an siam theini kan soi le ngai to tin ama sabera chuan chlorophyll amamo a adota chuan carbon dioxide a omangai ya tui water a omangai ya chuan sunlight ni zung ni eng light a kha a omangai ni chung pali ten om chuan chaw siam theya chu chaw nimina asiam na process a chu asap tong chuan photosynthesis kan ti mizo tongin kan nei lo a spelling a mizo tong a thak khani vele mai photosynthesis ti kan thak anga kha mizo tong chu ni vele mai chuan engtiam takin nge a thlen ti chu adot le mu mal deuh tlekin kan soyanga I chunin carbon dioxide kha chu gas ani a bodok vel om kha plant khanin hnim khanin ala luta chuan tui chu zunga tang tin ala lut boka chuanin khami te pahnih kha anin combine ta ni anin combine a chuanin I khoi hmuna nge kan ti chuan chloroplast chunga khan chu thil chu thlenga ain combine a chuan eng khanin ni zung chakna energy light eng chakna mang khan carbon dioxide le hydrogen in ka carbon dioxide le water tuin ka khan reaction lo thleng ta a chuan carbohydrate abikin glucose kan ti C6H12O6 khalawin siam ta a chuanin tui aronin pechuak le thawa chuan oxygen aronin pechuak bok ta ni hnimin bodok thiang hniman pechuak an ti ronga ta mi tam tak chuan science zero lo chuan te han ti deuh kheu tai la tuna chuan science zero to hei ngai tha to boruak thiang hlima pechuak kan ti oxygen a pechuak kan ti eng vange lo om the kan ti chuan photosynthesis wangani thain chaw amata na chakna siamna turata na chaw asiam chopa piang khanin boruak thiang hlim na hring ten kan lo mu ve ni chu oxygen chu I hnim khanin carbon dioxide a luta tuia la lut boka khoi zo ko tang khani oxygen hi lowin siam ti kha zona om thenga tun ma chuan carbon dioxide atang hian aniang ti in an lo pom thina ma se tun nuwa chuan carbon dioxide atang in lo tui atang hian ani H2O atang hian ani in siam te kha sia ta lo ni to ta ni chuanin I ni zung chakna khanin tui hi azu ti ke somta hydrogen le oxygen a khanin a then chang ta ni hydrogen ion le oxygen ion a khan azu then chang ta a chu process chu ti kha lo ni ta ni water kha hydrogen le oxygen a ni zung chakna khanin azu then changa chu process chu photolysis of water kan ti kha lo ta ni exam hunatan zona lom thei enge photolysis what is photolysis of water ti da pon zona lom thei chu tiang zona lo omani chuan ni chakna ni zung chakna light energy in water kha hydrogen le oxygen a ron chen sang 2H2O kha light reaction a thlenga 2H2 plus O2 kha a chen changa plus chemical energy in siam bokta khami process kha photolysis of water chu alo ni ta ni chuan chu photosynthesis chu a ya chip chir zo gen han soi le tai la he chu science atui mi tak bik te tan
ni china kan soi to ang khanin kha process su ni mai hnim tena chaw an lo siam thei dana chu ma se ril zo kan soi ne don chuan he photosynthesis hi chihnia chen sang le thei nia light reaction le dark reaction a chen san thei lo ni le ta ni engi omzia chu minga tang chuan light reaction ani chuan ni zum chakna sunlight kha te lang ni eng kha te lang chuan dark reaction a chuan ni eng kha tel ve kher to lo wang ama sign light reaction lo soi fia taila light reaction kam ti chuan ni light kha tel light dependent reaction ani light a khanin nat kha reaction kha thil kha thlen theinan khan ni eng kha telangai ti kha light reaction a chuan thataila khoi hmuna nge thlen light reaction chu kan ti chuan ni china chloroplast structure kan soi fia to atang khan lo en taila thylakoid membrane a khan ani thylakoid membrane a khanin ni zum chakna kha inge a in khol khom ta ni light energy kha chakna kan ti khan energy kan soi zel chakna nei energy pai kha khan chu a in khung khoma chu mi mang chuanin tui kha hydrogen le oxygen a in transforma photolysis a thleng kan ti to kha chu mi ba ka chun thil pakhat in siam ombok ta ni chu chemical energy alo ni ta ni chu ATP kan ti te NADPH2 kan ti the Halloween siam ta ni hengte po hi pol ko khan kan zero to anga ina cho kan ei shrim chan te po hi chakna energy in siam nan kan ti china chu pol ko zero la khan chiang tak mai kan zero to kan na sheng emo glycolysis kan ti ho te khania chakna kan ti hianin chakna kha cho kan hi na zwin siam to be process ron tanga zukal velia chuan to pa ATP tam takin siam ta nei glucose kan soi thei chu kan boyang ATP tam takin siam ta ni chuanin chu ATP tang chuan chakna kan ni te kan na mo te cell ti nai na ama mo te kha aloin pe chuak le thin ta ni chu tiang chia chu ni ma po hian ani a ATP le NADPH2 kha chemical energy chakna cell ti ni na an na tho tur ang sang an tho thei na tur ta na an mamo ATP kha aloin siam ta ni chu omzia chuan light reaction a chuan ni sunlight mo khami energy light hian energy nei kan sha thewang kha light energy kha chemical energy a aron in convert aron in siam ti na ni light shim energy kha nim khan lo chhor rang kai theilowa nim kha light na ron chun khan chakna ma mo kha ani nga chur thei bik lowa ma se chu light chu aron in khol khoma aron in khung khoma chuanin tui kha hydrogen le oxygen a aron then sanga photolysis a thlenga chuan chu ta tak chuan ATP energy chakna amamo aman ve thei tur taka kha aron in siam light energy kha chemical energy aron in convert ani chu light reaction a thil thleng chu lo ni ta ni 2H2O kha light energy mangkhan chlorophyll po telangaya chuan 2H2 plus O2 a khan aron in then sang ta ni chu light reaction omzia chu ni chuanin light reaction a hianin oxygen kha kan soi to in ka hria oxygen kha ron siam choka nimina oxygen a pe chuak kan ti kan lo hi blue chin bo ro thian hlim kan ti kha alawin siam ta ni adu le chun dark reaction lo soi le taila dark reaction kan ti ve thun chuan light kha ngai to lo sunlight kha ngai to lo light reaction a hlen nuwa thil thleng chun zomani khoi mun ange thlen kan ti chun stroma a khan ni a stroma kan ti chuanin chloroplast chunga atui ril lai kha lo ni ve thum ta a chumi a chuanin enge thleng kan ti chuan carbon dioxide kha light reaction a hydrogen in siam nen khan anin combine ta a khalai kha chin chiang light reaction a khan water H2O kha hydrogen le oxygen a aron a in then sanga engmangin light energy mangin chuan chemical energy ATP le NADPH2 in siam bokan ti kha khata hydrogen kha stroma a khanin carbon dioxide in combine a chuan chuanin ATP ni china light reaction kan soya in siam mang changkai khan carbohydrate glucose kan ti ang ti khalo in siam ta ni chuan tui te polo in siam le a
tui kha chu he ta transpiration kan zia thin to tho mang khan he ta stomata tang khan lo in pachuak le ta chu dark reaction chu lo ni ta ni light reaction le dark reaction danglam na kan thiam mang chu vai khat ka soinon le ang light reaction a chuan water kha hydrogen le oxygen na in chen sang hlok 2H2O tang khan 2H2O le O2 lo in siam ta chuan chemical energy ATP le te NADPH2 kan ti kha lo in siam khoi muna nge kan ti chuan thylakoid membrane a dark reaction a ve thung chuan in light reaction a in siam hydrogen run siam chhuak kha carbon dioxide ne na lo in combine a chuan chemical energy ATP mo NADPH2 mo mang changkai khanin carbohydrate glucose kan ting te kha lo in siam ta a chuan chu glucose chu enge changkai na kan ti chuan ATP tam tak na kina glycolysis manga ron siam le tu khania omzia chu hnim khanin chaw kha ama in asiam chaw kan ti chuan glucose khani mai ta enge chaw omzia chaw kan ena chan chu energy in siam nan energy chu enge ATP kan ti khani mai kan hriat hem ol sam nan chu wangin glucose asiam atang khan ATP tam tak in siam le theya chu wangin hnim te hian an ma ni in sunlight ni zung ni eng om chonin chaw an siam thei kan lo te thin ta ni le boarding lo zo na kan te khanin ka han soi do zung thina lo man follow do mo lo shiat follow do mo kan ni chuanin in zo kha she lo tai la ta comment lama te po khanin a zo theyanga chu kanin chang le zel tura te po ngai la change tun video tan chuan kha zung kha kan du tong le phodanga ale peka thil kan la shiat ngai lo ngai nom tak science panga shil fia theina te science stream zirna bi ka te kha kan ti le zel don ni ka lo me